August ni sawm Times of Mizoram thlirtute chibai. ITLF leh Amit Shah inbiakna hmalam hun a eng viau lo. Mi tam tak ngaihven leh rilrua kan vei ruk Tribal hruaitute leh Union Home Minister inbiakna kan hre thei ta a. Chutih laiin Parliament-a Amit Shah thusawi te, Assam Chief Minister thusawi te a ruala han hriat vek hnu hi chuan August nikua nimin inbiakna kha han beisei zui tur a awm lem lo va. Inbiakna boruak luahkhattu chu inphumna hmun a ni chiang hle a, IT leh hruaitute kan demna lam ni lovin bjp rilru an hmathlir leh an varṭian hlimthla hi chu a lang rek ruak tawh niin a hriat. ITLF palai mi palite chuan Union Home Minister Amit Shah an hmu a, demand panga te kha a chinfel dan tur ITLF chuan a beisei a, amarawh chu Amit Shah chuan separate administration lam a lo sawipui tha duh tlat lo va, inphumna hmun tur pawh chu hmun dang thlang zawk turin a lo ti ta zel a. Delhi zin man khawrsaw a sang teh lul nen kan palaite homework chu martyrs te phumna tur atan S ball zang ni loin hmun dang kan pawm thei angem tia mipui ngaihdan lak a ni leh ta ringawt mai a. Lamka atanga Aizawl kilometre 350 zin kawng hau tak zia te han ngaihtuah hian a inbuk tawk lo deuh chu a ni. Amit Shah zu hmuh zel pawh hi homework nei belna mai mai a ang ta tlat mai. ITLF leh Amit Shah inbiakna kimchang hi Karan Thapar interview-ah ITLF thupuangtu Ginza Vual zawng chuan a sawi nual tawh kha. Home Minister an hmuh hnu lawkah The Wire chuan Ginza Vual zawng hi minute 34 chhung lai a biang biak a, hei hi report kimchang ber a ngaih a ni. Interview atang kan hmuh te Han sawi ve ila. Amit Shah chuan Martyrs te phupna hmun tura ruahman tawh sa S ball zang chu buaina hmun conflict zone a ni a, hmun dang thlang zawk turin a ti a. A tawngkam thluai thlum nan S ball zang ho lai khawpi chu Kuki Zote kutah dah a ni ang a, mipui tan Memorial Park siam nan emaw hman theih a ni ang, Amit Shah chuan a ti. Amit Shah hian Memorial Park a tih hi Tute hriat rengna park nge a mitthla a lang tih hriat a chak awm ngawt mai. Memorial Park siam dawn rau rauh chuan kan i hriat reng turte ruang kan phum chu enge a buaina ni ta ang aw? An ruang phumna hmun tluka Memorial Park tha a awm thei dawn em ni? Helai thu hi Amit Shah logic tak hi chu tawngkam khatin sawi han tum chhin ila, inbumna nge inzaihlemna a eng hi nge fiah zawk ang? IT leh hruaitute chuan Manipur Zofa ten an pawm mai thei a, an pawm lo mai thei bawk, fifty-fifty chance awm angin an ngai a ni. Inrawnkhawmna nei a nih hnuah thutlukna chawlkar khat chhungin Amit Shah an hriattir leh dawn a ni. Amit Shah ngenna han hnawl dawn lah chuan separate administration siam theitu ber a ni si a. Kan tlawn loh thei si lo. Chuti maia han zawm tur lah chuan Amit Shah hian min thlawp lo tih a lang tho bawk sia, thutlukna siam pawh a harsa dawn khawp mai. A single step is a journey to a thousand miles. Mel sang tam tak kal tur kan ni a, hmalam pana pen khat hlutna kan hriat chian a ngai a. Chutih rualin hnung lama pen khat hian kan indawrpuite rilruah nghawng a neih dan tur kan ngaihtuah tel a tha awm e. Separate Administration thu-ah a ropui ber state kan dil ta lova, August ni thuma ruang phum kan tum pawh chu khati mai khan a tlawl leh a. Tunah phum kan tumna hmun chuti maia kan thlak leh chuan Union Territory chungchanga kan indawrna thu hi kan dingkhawng meuh tawh lovang tih a hlauhthawn awm ta hle. Business rules pakhat han tarlang ila, thil eng emaw i zuar a, a lei duhtu hnenah A man i chhiar zat i sawi hmasa lo a nih chuan i phalna zatin i hralh dawn lo tih a chiang nghal. Eng zatin nge i lei duh sawi hmasa rawh ti lovin chuti zatin ka phal tih la a nep dawn che ti hre ranin a man i chhiar hmasak a tha. Duh kan sawi hmasa ta a, UT-ah kan lung a awi a nih chuan kan dinna min phehthlak an tum dawn ti hre ranin state kha demand hmasa zawk ta ila a dik zawk mai angem? A ni lo le, Dan hnuaia leng kan phu tawk duh kan sawi a, a tha, kan dinna kan sawhsawn dawn lo tih lanchianna tur chu chi hrang hranga kan innawrna te hi a ni a. Kan sawi ta duah a, Kan dinna sawh sawn sawh sawn hi i tum lovang u tih te hi a ni kan sawi duh chu. ITLF chuan Meitei State Force te Hill District-a dah lo a duh a, hei pawh Amit Shah chuan Paramilitary leh Assam Rifles ten an zui thin ang a ti bawk a. Ginza vual zawng chuan hei hi an thil duh a ni lova, amarawh chu an pawm mai a ngaih thu a sawi. Tribal zel tangte Imphal atanga sawn chhuah chungchangah Amit Shah chuan tun dinhmunah tan inah tharum thawhna emaw harsatna a awm lova, chutiang thil a thleng a nih chuan Imphal atanga sawn chhuah an ni ang a ti. Buaina a chhuak a nih chuan an thi hman nual dawn niin a lang a, chumi hnuah a la dama te chu hmun dangah sawn chhuah an tum tihna a ni. An thih vek chuan sawn chhuah tur an awm dawn lo. A pawimawh ber Separate Administration chungchangah Amit Shah hian ka a ang tha duh lo va, boruak muanawm a awm hnuah sawi chhuah tur a ni, a ti. Amit Shah hian two stage process a ngaihtuah niin Ginza vual zawng chuan a sawi. Intelligence Bureau Director Tapan Kumar Deka leh SOO Interlocutor AK Mishra ten ITLF dinna an hriat chian thu leh Meitei leh Tribal te an chen ho thei tawh lo zia an hre chiang tawh vual zawng chuan a ti a. Amarawh chu a tu ve ve Tapan Kumar Deka leh AK Mishra pawhin Separate Administration an sawi ri ta chuang lo. ITLF thupuangtu chuan Autonomous Territorial Council an pawm tawh lo thu leh hemi lam hawia inbiakna khar a nih tawh thu a sawi a, State hran emaw Union Territory chungchanga inbiakna nei erawh kan duh, a ti. Hei tak hi Kuki-in pi leh ITLF inkalna a ni a. Kan khelmual a thuhmun a, goal thun kan tum dan erawh a dang deuh a, team combination tha tak kan la ni lo tih chu football tuimite ngaihdan a ni ngei ang. Prime Minister Narendra Modi ngawih reng chungchang an sawi kai bawk a, vual zawng chuan Prime Minister hian hmeichhia pahnih sawisakna video viral bak engmah a sawi lo hi Kuki Zo hnamte min tina takzet a ni, a ti bawk. ITLF demand panga te hi a engamah a la hlawhtling lova, a hlawhtlin pawh a rinawm chiah lo. Tumah dem tur kan awm lova, Home Ministry duh dan zawm hi a fu dawn lo niin a ngaih theih. Amit Shah leh Himanta thusawi. Lok Sabha-a No Confidence Motion sawihona kal mekah Union Home Minister Amit Shah chuan nimin khan thu a sawi a, bjp Chief Minister Biren Singh a la chhanna tiah tiah hle. Amit Shah chuan Chief Minister-in Central sorkar a thawhpui tha duh lo hunah President's Rule emaw Chief Minister paithlak a ni thin a, Chief Secretary thar, DGP thar leh Security Adviser kan dah tawh a, Manipur Chief Minister hian min tawiawm tha hle. Manipur-a hetiang a thleng hi a zahthlak a, hemi chungchang politics khel nan kan lo hmang leh ta zel hi a zahthlak chungchuang hle a ti bawk. Bawngsa ei aia bawng ek ei duh kan nih tlat chuan zahthlak kan tih zawng te pawh hi a danglam mahna. Amit Shah chuan sawi zelin, Kum ruk liam ta bjp sorkar chhung khan nikhat pawh curfew puan a ni lo. Myanmar ram buaina sipain sorkar a lak atanga buaina hi intan a ni a. Kuki refugee tam takin Manipur leh Mizoram an lut pha bawk. Heng refugee ten Aadhar card leh Epic voter ID an neih theih loh nan biometric lak mek a ni. Meitei te zingah population inthlak nasat hlauhthawnna a awm a. April ni 24 khan refugee camp 56 chu forest village anga puan niin thu thehdarh a ni a. Thuthang dik lo tihtawp tumin sorkar chuan hma a la. Buaina rawn irchhuahna bul ber chu Manipur High Court order vang a ni. National Commission on Scheduled Tribes, Union Home Ministry leh state sorkar pawh rawn lovin Manipur High Court chuan Meitei te tribal status pek chungchang order a siam ve ngawt a ni. May ni thumah tribal ten High Court order duh lohna an lantir a, buaina a chhuak ta a ni. Kum sangkhat zakua sawmkua pathum khan tunang buaina hi a lo awm tawh a, khami tum khan khatih hun laia Minister of State for Home Rajesh Pilot chuan Parliament-ah zawhna a chhang mai a, midang an tawng ve lo. Engvanga Prime Minister hi tawng tura phut tlat nge kan nih? Manipur hi ni thum chhung ka awm chil tawh a, ka Minister of State Nityanand Rai phei chu ni 23 chhung a awm tawh. Chi leh chi buaina a ni a, politics inbeina hman chi a ni lo, Home Minister chuan a ti bawk. Kum 1993 Manipur buaina kha Meitei leh Bengali Muslim te buaina niin India sorkar record ang chuan mi za vel thi an awm a. Pangal Political Forum Manipuri Muslim te chuan mi 40 vel an thi niin an sawi ve thung. Kum 1993 buaina pawh kha May ni thuma inṭan a ni a, mahse May ninga ah boruak a ziawm nghal a, ninga chhungin boruak thunun nghal a ni. Khatih hun laia sorkar kha a fak awm ngawt mai. Amit Shah-a'n kum 1993 leh kum 2023 a buaina a khaikhin hi thil intuha lo lutuk a ni. Ni hnih ni thum chhung lekin mi sangkhat pawh an thi thei a, thi zat hi buaina a ni lova, buaina thunun tura sorkar hmalakna zawk hi a ni khaikhin tur zawk chu. A kum sawmthumna chiah chiah Meitei leh Kuki buaina a chhuak a, tun atanga kum sawmthumah tute nge an bitum leh dawn? Muslim 40 lai thi te khan zangna dawmna pawh an dawng lova, an ar te thi ringawt a, mai an par thlawn ang maiin an nunna a tham ral ta a ni. Amit Shah hian Manipur tribal te a vei tak tak lo. Chu aiin thiamthu a sawi thei nan history a chhiar kual a, kum 1993 Manipur buaina te a hmu chhuak a, mi 2000 lai thihna Gujarat riot kum 2002 erawh a theihnghilh hmak mai a ni. Manipur buai mah se Manipur Lok Sabha seat hnih bjp in a la dawn tiin Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma chuan a la sawi ta deuh deuh a, min hrechiang lutuk nge min hrechiang lo lutuk zawk tih pawh a hriat thei tawh lo. August nikua nimin khan Guwahati hmunah nakkum Lok Sabha election tur hi bjp hruaitu ten an sawi ho a, hmalak dan tur te strategy an siam a ni. North East State ah hian Lok Sabha seat 25 a awm a, bjp chuan lak fai vek an beisei a ni. Congress party chuan North East hi state te tak te te inzawmkhawm angin a ngai a, bjp chuan bial khat state pakhat angin a ngai ve thung a, seat 25 lak hi a pawimawh hle a ni. Rinhlelh tur a awm lo. A tum thum nan Narendra Modi a Prime Minister leh dawn. North East ah hian eng boruak pawh thleng se Bjp hian seat tam zawk a la ngei tur a ni, Himanta chuan a ti bawk. Kohhran upa ten an beram te an hriat chian ai hian vai politician te hian min hre chiang zawk a. Dik tak chuan Kohhran upa criteria ah hian sawma pakhat pek that aiin Google search history en ta zawk ila rilru dik mi bawlhhlawh lo mi tha kan thlang thei zawk ang chu.